Lal Isua Krista hmingin chibai vek ule. Vawiin Sunday ni lawmawm tak hun kan hmang leh thei a, boruak a nuam a, kan zirlai in lo hriat thin tawh angin Discipleship Evangelism kaltlang angin vawiin chu teaching base angin kan kal dawn a. Kan tan nghal mawp mawp mai anga ni dangah chuan minute 15 ka nei thin a, mahse vawiin ni ah hian minute 35 ka nei ni. Ropui khawp mai minute 35 ka nei a, marawh chu Ka sawi duh hi min darkar khatah pawh ka sawi zo thei lo mai thei ni. Chuti khawp chuan ahm topic ngaihnawm leh tha a ni a. Ah kan han tan nghal mawp mawp mai anga umm lo tawngtai phawt ang aw. Hallelujah Amen Lalpa kan lawm e. Lalpa i that zia te i fel zia te I zah ngaihna nasat zia te Lalpa a themin kan hre thin a, kan hriat chhun chhunah kan lawm thin a ni. Lalpa vawiin ni ah pawh hian Lalpa kan thlarau mit te, kan thlarau beng te nangin min tih var sak la, vawiina kan thu zir tura kal tlang te hian Lalpa nangmah kan hnaih lehzual theihna turin nangin min pawl ang che, Isua Krista hmingin Amen. Vawiin nia zir tura kan kan topic kan rawn kan rawn theh chhuah chu Pathian zia, Pathian ze dik tak tih a ni a, The true nature of God tih a ni. Chu chu kan kan tih hmain review kan nei leng a, kar hmasa ah Kan zirlai kha kan han review leh lawk ang a, a slide kha tlemin min tih tet sak thei em aw? Kar hmasa kan zir chu Pathian nena inpawlna Inlaichinna tha neih dan chungchang kan kan zir a, relationship with God. Chuta thil pawimawh em em chu tute nen pawh kan inhriat dawn chuan an mize dik tak kan inhriat a ngai ni. Kan mizia kan han inhriat chian hianin kan inpawh sawt thei a, chutiang chiah chu Pathian hi a ni a, Pathian ze dik tak kan va hriat hmasak a tul a ni tih te kan zir a ni. Chuta kan zir chu a zia lai eng nge kan hriat ngai kan tih chuan Pathian fel zia, a that zia kan hriat hmasak phawt a ngai ni. Chumi hre tur chuan Isua kal tlanga kan zir ngai ni. Chungte chu kan zir a, chuta kan sawi pakhat chu Isua hi Noa lawng ang kha a ni tih te kan zir a ni. Kar hmasa khan Noa lawnga lut te kha chu an him a, Chutiang chiah chuanin Isua awm, Krista awm te chu kan him thin a ni. Pathian zia hi Bible a kan hmuh chuanin ze hrang hrang kan hmu a, a eng ber hi nge dik tih hi hriat a har thin a. Kan sualna avanga thinrim thin a ni em? Nge kan thil tih that tel miah lova ama nun leh A malsawmna te min pe duh khawpin zah ngaihna khat Pathian a ni zawk tih te hi zawhna a awm thin a ni. Rilrua zawhna lo awm thin te chu Mosia dan awm hma khan engtin nge Pathian kha a chet dan han tih ang chi te, Mosia dan hnuaia Pathian chet dan te kha a dang leh daih mai ni. Chutiang bawkin kha dan hnuai Dan a la awm laia Isua rawn piang tawh, Isua awm laia a chet dan te kha a zia kha dang leh daih a. Chumi hnuah Kohhran a rawn ding a, thuthlung thar hnua Paula'n Pathian thu min hrilh dan te kha en leh ngai ni. Heng hi kan hriat chian loh chuan Pathian zia hi hriat chian hi har a ni. Engpawh ni se, lo thlir chhin ang aw, dan awm hma, dan awm hnu, Thuthlung thar hun. A, Pat Bible hian a inziak nuaih mai a, hengte hi chhiar thuak thuak ang aw. Abrahama khan step sister a nei a, chu a step sister chu a nupui a ni. Mosia dan a nun phal a ni miah lo kha kha maw? Israela khan nupui unau nu ve ve nei a, khatiang te kha dan hnuaiah chuan phal a ni miah lo. Awmzia chu Pathian hianin kha kha a lo duh miah lo. Marawh chu dan hma kha chuan a phal angin a lang si. A dawt leh chu dan hnuaiah chuan Sabbath nia ei rawngbawlna tur thingfawm mai mai pawh kha thihna tham hial a ni. Mak asin. Dan hnuaiah hial pawh nupui an nei nual a. Marawh chu New Testament khan han en chuan nupui pakhat chauh neih tur tih kha a inziak leh lawi si. Dan kal tlanga Inden hlum khawp a sual kha Uirenu laka Uirenu den hlum an tum kha Isuan a ngaidam leh lo i si. A englai chu nge Pathian zia hi tih hi hre tur chuanin Bible hi a bul atanga a tawp kan study a ngai ni. Chuvanga discipleship evangelism kan tih ngai. Thuthlung hlui chanchin tlem kan zir ang. Thuthlung hlui kha a famkim tawk lo. A dik lo ni lovin, a incorrect ni lovin a famkim lo. Pathian ze ze dik tak zuk hriat fak a har. A chhan chu kalphui kalphung hlui ni, thuthlung hlui ni tlat. Chu kalphung hluia Eliza Eliza chet dan kan lo en ang. Eliza chuan, Pathian mi ka nih tak zet chuan van ata mei lo tla sela, nang leh i hote kha kang hlum cheu rawh se. Ro rapthlak ka sin. Pathian mei chu lo tla nghal a, sipai hotu chu a hote nen chuan an kang hlum ta a. Eliza kha rorum ve khawp mai, mahse maw, Thuthung thar ve thungah chuan maw ti hian Isuan a ti ta tlat mai ni. Khatia Samari khua a an va kal dawn khan i an va kal khan Samari mite chu Juda mixed race an nia, thlah pawlh an nia. Juda ho hian an haw em em a, Samari hian Juda ho hi an haw em em a ni. Chutah chuan Samari khua an va kal khanin a zirtir Jakoba leh Johana chu Te khan Isua kha an lo lawm lo, Samari mite khan an lo lawm lo tih an lo hmuh khan an han thinrim ve nih chu, an thinrim dan chu maw lo engai thlang aw. Van ata mei ko thla ila rem i ti em? Ha? An ti nih chu mawle Elijah ang khan maw? Isuan engtin nge tih? Isua kha a lehhawi a, a kam khat a, a ti. Eliza hun lai khan Isua kha awm se maw? He thil hi a thleng miah lo ang. Chuvang chuan Pathian ze dik tak hi zuk hriat a ngai a ni. Eliza hun lai a Pathian leh thutlung thar a Pathian kha a dang a mi, Pathian ngai vek a ni siang a tinge a dang a mi? Mahse, Johana i chhiar chuan Pathian chu khawngaih leh thu takin a khat a ti bawk sia. Maw? Lo ngaithla ang aw. Isuan a hnenah, Philip, hei leh chen hi i hnenah ka awm a, chuti pawhin min hre lo maw? Tu pawh mi hmu chu Pa hmu a ni. Pa chu keini min hmuh tir rawh engtin nge in tih theih a ti ta nih chu. Pa zia kan hre duh an ti Philipa leh Philipa te khan. Isuan engtin nge chhan heti leh chen in bulah ka awm a Pa zia in la hre lo a maw a tihna nih chu. Chuvang chuan Pa zia hre tur chuan Pathian mi zia hre tur chuan Isua zia hriat a ngai. Tihianin Rawmbung nga chang 13 chuan a tia, Dan a awm hma pawhin khawvelah sual a awm tawh a ti. A dik tawh. Mahse dan a awm lo vangin sual chu sual a ngaih a ni lo a ti. Heta dan a sawi hi Mosia dan te, khang Ten Commandments leh dan tenau hrang hrang inhrem dan te, halral thil hlal dan te, khirhkhan tak tak te kha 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 a sawina a nia. Chung a awm hma chuan Abrahama kha a unaunu, a step sister neih kha Dan awm hun lai chuan piang sela Abrahama khan a nei thei miah dawn lo. Chuanin heta sual a ngaih a tih hi sap tawng chuan impute tihna a nia. Impute tawngkam chu bawihdi te tawngkam, umm, accounting term a ni a. Umm, accountants ho chuan an hria. Sual a ngaih a ni lo tih lai hi i sual bat kha sual babu ah zuah a ziah luh a ni lo tihna ang a nih chu. Dan a awm hma kha chuan i lo sual thin, amaherawh chu i sual kha sual babu ah ziah a ni lo. Babu awmzia in hria maw? Entirnan hetah te pawh i tute emawn thil an rawn zuar ta, ba mai rawh I babu ah ka lo ziak mai ang an tih ang deuh khan maw? I sual hi sual a ngaih a ni lo. I sual babu ah an ziak lut lo tihna a nih chu. Amaherawh chu dan an rawn awm chiah kha chuanin thil te ber i sual i tih pawh kha i sual babu ah khan a inziak ta chat chat mai a ni. Chumi inziaka chu Nangmahna i tih fihlim a ngai, i tih fihlim theih a ni bawk si lo. A buaithlak asin. Zir zel ang aw, Genesis, Genesis en let ang. Genesis ah khanin chuvangin, therefore, Lalpa chuan amah a lak chhuah na lei chu lei a let, lei chu let turin Eden huan ata chu A tir chhuak ta a tih inziak a ni. Engvangin maw? Eden huan ata chu a tir chhuak ta a, engvangin nge? A vang hriat tur chuan a previous verse, a verse 20 pahnihna kha kan en a ngai. Tihian Bible a inziak, Mihring chu chhia leh tha hria, tha hriain keimahni ang an lo ni ta a, tunah chuan, A kuta banin nunna thing rah chu lova eiin kumkhua a nung dah ang e, kumkhuain a nung dah ang e, a ti a. A en nawn leh ang aw. A chhuah tirna chhan chu eng maw? A hnawh chhuahna chhan kha eng maw? Nunna thing rah an ei lohna turin. Nunna thing rah chu ei lova, a, nunna thing rah chu lova eiin kumkhua a nunga an awm loh nan Eden huan ata chu a tir chhuak. A thinrim vang a ni miah lo ni aw, Pathian kha. En chiang leh ang. Nunna thing rah chu lova eiin kumkhua a nunga an awm loh nan Eden huan ata chu a tir chhuak ta a, a ti. Enge awmzia? Sual an tluk chhiat chiah khan an chhe dawng thlarau an nei nghal, an chhe dawng rilru an nei nghal, an chhe dawng taksa an nei nghal. Chumi nei chunga kumkhua a thi thei lova, nung dam renga Mihringte an awm kha Pathianin a duh lo. Sual avangin natna te, damlohna te, piansualna te a rawn lut zawih zawih dawn khami lut zawih zawih chunga nunna thing rah an va ei a, an dam reng kha Pathianin a duh lo. Awmzia chu maw? Eden huan atanga min chhuahtir kha mihring a duhsak vang a ni. Isua'n kan thih a, kan thawh leh theihna taksa kan nei thei tih a hriat avangin mihringte hi hnawhchhuah kan nih loh chuan Eden huan atanga hnawhchhuah kan nih loh chuan Eden huan chhunga ei tur kha kan va lo anga, cancer in kan dam reng dawn, kan thi thei miah dawn lo. Maw, a then chu chu piangsualin an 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 rawn piang a, an piangsual kum tluan dawn a ni. Maw? Keite hi ka pa tawi reng dawn tihna a nih chu. A buaithlak asin. Chuvang chuan a hmeltha lo te kha in hmeltha lo reng dawn tihna a nih chu. Hmeltha inti te pawh kha in hnar eng emaw lai in sawiselna lai kha in sawisel kum tluan dawn tihna a nih chu. In thih theih loh chuan maw? A rapthlak lutuk thih theih loh hi. Chuvang chuan Pathian khanin min hnawhchhuah khan, Eden huan atanga min hnawhchhuah khan He ti lai nunna thing ei tur ei lo turin min duh a, chhuak rawh u, hei in ei palh chuan in taksa An chhe dawngin in dam reng mai ang a tihna ang a nih chu. Chu chu Pathian han ngaihtuah vang vang chuan Pathian chu va tha e tih kha ngaihtuahna kha a rawn lut thei ta a nih chu. Maw? Chuanin Pathian zia kha kan hre tan chho ta. Pathian khanin hua se a hnawhchhuah hnuah pawl dawn miah lo nia aw, Adama leh Evi te nen khan la inbe reng. Tualthat tu kaina pawh kha protection a pe a ni maw? Mahse sualna a pung tual tual. Pathian zah ngaihna a ni lo zawin an hmang sual tual tual. Nova hun a lo thlen meuh chuan Pathian ṭih mi chu mi pariat chiah an lo awm ta. Engtin nge Pathianin a tih tak ang le? Chhandamtu Isua Krista rawn la piang turin a promise si a, a nih loh chuan an thi fai mai dawn. Chuvangin tuilian flood kha temporary solution chauh ni lovin mihring pumpui tana Pathian thatzia lantir nan tuilian kha thlentir ta a ni. Chhandamtu Isua rawn pian theihna tura hmalakna a ni kha thil kha. A sual vang hrim hrim a ni lo ni aw. Pathian chu va sual e tiin tunlai hianin i Nova lawng huna Nova hun lai thil thleng te kha social media hianin hmuh tur a awm. Hei hian en vang vang ula, a hnuai ber sir lampang ber saw va en ula, chutah chuanin Krista thlahtu chu Davida a ni, chumi thlahtu chu Juda a ni, kal zela kal zela kal zela Nova a ni. Engvangin nge Nova te chhungkua kha chhandam an ngaihna chhan Protection an ngaihna chhan, humhim an ngaihna chhan, nakina Isua lo la piang tur, a rawn pian theihna tura hmalakna lo ni reng alawm mawle. Khati zawnga in ngaihtuah kha chuan Pathian chu a va tha e in ti tan dawn. A sual a va han rorum ve in ti miah dawn lo. Chuan Mosia dan han en ta ila, dan zaruk leh tih chuang a awm a, Pakhat pawh i zawh kim loh chuan maw a vai zawh kim lo ang a ni. Darthlang hi a mawi em em a, chhe te i tih keh palh chuan thlak ngai. Chuvang chuanin dan hi zawh kim awmzia awm lo, a zawh kim theih loh. Pakhat pawh i tih hmaih chuanin zawh kim lo vek ang a ni dawn. Chuvang chuan dan kha maw a famkim lo nih chu. Dan hian min tihsak theih lo a neih chu i lo chhiar ang, thiam min chantir thei lo. Thlarau a thi kan nihna chatuan nunna min pe thei lo. Perfect turin min duh si, min ti perfect thei chuang si lo. Kan sual a la la bo thei lo zui, a khuh bo ringawt. Ti a kan taksa a tisa a sual bet thiam loh a chantir thei lo. Maw? Sual kha thiam loh chantir rawh se, ka sual hi thiam loh chantir turin a thiam loh a chantir thei miah lo. Mahse, New Testament kan en chuan Isua erawhin kan sualte chu amah a inbelin Kraws-ah thiam lo chantir ti ta daih mai ni. Sual min sual min thununtu leh kan chunga thil tih theihna neitu kha Isua chuan amah leh amah inkhen beh tir a, chu chu min thlah zel en nan a hmang ta daih mai ni. Tisa a chak tisa a chak loh avangin danin a tih theih hauh loh chu Pathianin a rawn ti a ti. Mihring tisa a sual ang puin a fapa ngei chu sual thawi nan Pathianin a rawn tir a. Tisa a sual awm chu thiam loh a chantir ta a ti. Chuvang chuan New Testament hi kan en tan a ngai ta a ni. Old Testament leh New Testament te kan buk tawn a ngai Bible chu. A nih loh chuan pakhat ringawt i chhiar chuan Pathian zia hriat theih loh. Hei hi Pathian zia a ni. Dan ringawt i en chuanin a famkim thei lo. New Testament i va study ngai. Danin min tihsak min tihsak theih erawh mis misual thiam loh a chantir thiam em em mai ni. Maw? Mahni rilruah i rilruah khan thiam loh i inchantir thin em? Chu chu Pathian a ni lo nia aw. Dan a ni. Thihna death sentence puangtu a ni. I thiam lo titu ni, sual tilang chiang leh zualtu i ni. Kan fate chuanin uire an hre hleinem. Uire an hriatthiam dan chu chu maw Bible-ah uire an ṭit dan hrilhela an hrethiam mai, den hlum tur. Awhna chitin reng chawk thotu ni. Amaherawhchu a kal fuh vaih chuan. Krista a min hruai luttu a ni thung. Eeh khai, ka tlin thlawt lo. Ka tlin lo, he dan hi ka tlin thlawt lo a ni, ka tling lo a ni. Chhandamtu ka mamawh a ni tih min hmuh chhuah tirtu a ni thung. Mosia dan chu eng atan nge pek nge a nih? Mihringte kan sualzia hailangtu ni, hailangtu tan mahnia inching fel thei lo kan nih lo vangin chumi min hriatchhiah, min hriatfiah tirtu chu ni. Isua Krista chauh chu kan felna a ni tih min zirtirtu a ni. Chuvang chuanin i rilru kha dan anga i kaltir nasat lutuk chuanin Nangma felna ringawt a inen anga Pathianina free gift a pek che, felna a pek che kha i hmu thiam thei lo ang. Mosia dan kha chuan kan sual babu ah a lo chhinchhiah khauh khauh a, keini lahin kan sual ba kan pe tla thei si lo maw? Thuthlung thar a rawn awm ve ta. Amaherawh chu Pathianin min hmangaihzia a lanna chu Misual kan nih reng laiin Krista kan tan zu thi a ti. A tawngkam hi nalh hi ka tia maw? Zu thi a han tih lai hi. Chuvang chuanin i thluthung thuthlung tharah chuanin a kalphung thar kha a dang teh meuh ta nih chu. Pathian ze dik tak kha kan rawn hre chho than ta. Johana ti hian a inziak, Dan thu Mosian a pe a, mahse khawngaihna leh thutak erawh Isua Krista avangin a lo awm a ti. Dan thu a kal chuan maw nangmah kha i thiam loh inchar tir reng a, khawngaihna leh thutak chungchangah i bo tlat ang. Chuvangin thuthlung hlui en ringawt chuan a famkim lo. Thuthlung thar kan en tel a ngai. Deuteronomy-ah khan dan a awm a, chutah chuan nangmah a i fel chuan malsawmna i dawng ang, i sual chuan anchhia i dawng ang, nangmah, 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 nangmah khan a focus a ni. Efesi chuan ti hian a inzi, ti hian a ti, Krista-ah malsawmna, thlarau malsawmna a awm sa vek tawh a ti, i pian thar khan malsawm i ni nghal, you are blessed. The moment you are born again, i pian thar chiah khan. Galatia chuan ti hian a ziak, Dan an chhe lak ata min tlan chhuak ta a ti. Dan kha maw an chhia? An chhia a nih chu dan kha. Tha viau mahse kan tan malsawmna a ni miah lo, an chhia a ni. Chumi laka ta chu min rawn min lo chhan chhuak ta nih chu mawle. Korin ah ti hian a inziak, Chumi avang chuan tu pawh Krista a awm chuan thil siam thar lo ni a, thil hlui te chu a ral ta a, ngai teh u a lo thar ta a ti hial a ni. Kalphung thar tak meuh a ni hei hi. Chumi kalphung thar tak meuh chu kan zir a, kan hriat chian a ngai. In Bible in han keu hian Old Testament in chhiar ang, New Testament te pawh in chhiar ang. Amaherawh chu in buk tawn loh chuanin a khawi lai hi nge zawm tur tih hriat a har. Chuvang chuanin vawiin nia kan zir hi engati nge kan zir, engvangin nge Hetiang Pathian ze dik tak hi kan zir kan tih chuan Pathian zia hrechiang tur chuan keimahniah hian i fel hlel. Keimahni hian kalphung thar kan lo la nei a, piang thar tawh mai la kan rilru put hmang te Kan ngaihtuah dan te hi a lo la hlui deuh tut tut a ni. Chu chu engtin nge kan hriat ang kan tih chuan America rama kan kawm kan rawn kal hma a kan rilru put kha kan hre vek ang a. America system kan la hre ngai lo a, Kawl ram system te, India ram system te, Zo system takin kan lo kal thin. Amaherawhchu chu USA kan rawn thlen khan kalphung thar kha a lo dang ta. Kan motor chuanna lampang te driver seat te lo danglam ta, an inthlak thleng te ngai ta, inthlak thleng thil a awm a ni. Chumi inthlak thleng thil chu a zirin kan zir a nih kha. Khatia kan va zir khan kan rilru, kan ngaihtuahna, kan kal dan phung, kan system phung zawi zawiin kan ti danglam hret hret a, kan ti danglam hret hret a. Chumi kan tih danglam hret hret Zulzui avang chuan tunah hianin a thente chuan in an lei thei a, car tha tak te an nei thei a, maw hna tha tak te an nei thei a. Mahni khaw lamah te sum leh pai tam tak te an thawn theih phah ta a, sum leh paiah pawh hmuingilna kalphung hluia kan neih theih ngai reng reng loh kha kan lo nei thei ta a ni. Chuvang chuanin umm Pathian zia hi, Pathian ze dik tak hi eng nge a nih tih hre tur chuan Isua Krista ah kan awmna thu kan hriat a ngai ta a ni. Chu chu Isua Krista a awm hi kan zir leh ngai dawn ta a nih chu. Engvangin nge kan zir a ngaihna chhan? Kan zir loh chuan Kan zir loh chuan keimahni hi Pathian kan va approach dan, Pathian kan va bel dan hi a dik thei lo ni. Tuna'n Pathian thu pakhat a tawp nan example tuna kan sawi tam tak te kha a example a entir nan a illustration atan tunah kan lo sawi ang. MMY ho chuanin an hre tawh thin a. Isua hi thlawhna angin lo ngai ta ula. Aw, thlawhna leh Noa lawng chu bawm a ni ta tawrh aw, a inang viau a ni. Pathian chu a pilot angin lo ngai ta ula. Isua khanin Mi zawng zawng, khawvela mihring awm tawh zawng zawng chhandamna turin a thisenin an sualte tlanna turin Salvation, vanram kalna air ticket a lei sak vek a ni. Aw, a lei sak vek a ni. Amaherawh chu an rawn luh ngai, thlawhna chhung an rawn luh ngai. Pu Enga air ticket tur a lei sa tawh, a seat ah pawh a hming a awm vek tawh. Mahmuni air ticket tur pawh a awm vek tawh. Maw Zara air ticket tur pawh awm vek tawh. Tuna ka thusawi laia muthlu ho pawh kha in air ticket a awm vek tawh. Awmzia chu maw, a air ticket a kha Pathianin a lei sak vek cheu, in vai tan a lei sak vek cheu. Mahse tih ve tur in nei ta a ni. Isua airplane thlawhna chhungah, a lawng chhungah in luh ve ngai. In luh loh chuan chhandamna vanramah in kai thei dawn lo. Mihring zawng zawng tan An air ticket kha a lehkhabu kha lehkhabu nunna bu kha an en ta a ni. Sabina-in Pathian lal leh chhandamtua a pawm hma khan a air ticket a hming kha a awm vek. Mahse thlem thlem a nih pawh khan a lut duh si lo. Mahse vawikhat chu a rawn piang thar ta. Ehe a tia, min lo lei sak tawh der, ka hming a awm tawh der alawm le tih kha a lo ring ta a. Thlawhna chhungah chuan a lut ta a ni. Chu thlawhna chhunga a luh khan a va lut a, a seat ah khan Sabinai tih kha a lo inziak khiau mai a ni. Marawh chu Valerie ve thung kha chu a lut duh lo. A lut duh tlat lo. Mahse, kawngkhar khar a lo hun ta. Kawngkhar khar a hun tawh hnuah pawh khan Valerie a luh ve duh tlat loh chuan a hming kha awm mahse nunna bu atang khan thai chhiat kha a lo ngai ta a nih chu. Nunna bu a thai chhiat a nih kha Pathian zia i hriat loh chuan a va sual ve aw i ti ang. Sual miah lo nia. Nunna bu ah khan thai chhiat a nihna chhan chu maw? Update a ngai. Kan kal tawh dawn, kan khar tawh dawn. He passenger list hi kan update a ngai. Tutu nge lut tawh? Pu Enga lut, Pi Pari lut, Zara lut, Sabinai lut. Maw? Valerie lut ve ta lo. Valpuia lut ve ta lo. Update a ngai tawh si, khar a ngai tawh si. Pathian hi a zia kan hriat chian loh chuan a sual kan ti ang, a zia kan hriat chuan a fair kan ti ang. Chuvang chuanin vawiinniah Pathian ze dik tak, the true nature of God, tih a them kan zir a. Chutah chuanin Pathian hi Pathian tha a nih hi. A lang a ni, zuk zir tak tak chuan. Pathian thu hi han chhiar char char ula, a vei lampanga a ding lamin keuna han Pathian that zia hi ehe tih tur hi a awm a ni. Chu chu khawi atangin nge kan hmuh theih dan awlsam ber kan tih chu New Testament thlirna tlang atanga va thlir letin Old Testament te a fiah bik. Old Testament kan han zir a, ehe hei chu ava englo ve kan han tia, New Testament lampang kan hawn hawi a, a lo dik leh thlup ta a ni. Chuvang chuanin Bible study kan han neih a tangkaina chu chu kha kha a ni. Pathian zia kan va hriat hian Pathian kha tunge a ni tih kan han hriat tak tak khan hnaih kan va chak a, kan va hnaih ta a, chuta tang chuan thil tha tam tak a rawn chhuak ta a ni. Ka nupui pawh ka hmuh tir chuan a va tha e ka ti a, ka va hnaih telh telh a, ka va hnaih telh telh a, mahse ka lo hre chiang vak lo a, kan hlat leh deuh hlek a, kan hre chiang telh telh a, ka hnaih leh a, chutiang deuh chu kan nia mihring chu. Mahse Pathian chu maw i hnaih telh telh chuan, i hriat chian telh telh chuan, a mize i hriat chian telh telh chuan i hnaih telh telh ang. Chuvangin vawiin nia kan zir Pathian ze dik tak, true nature of God, hi darkar khat pawh sawi ila kan sawi zo lung a, kum khua zir tur a awm a ni. A tawp nan vanramah khian Angel chi thum an awm a, mitin an khat a ni. An khat vek, anmahni an an ban zawng zawng, an lei engkim zawng zawng, an hnung, an thla hnuai zawng zawng hi mitin a khat a ni. Chu chu Pathian hi tian an va hual a, an va enkual a, tian an va enkual a, tian an va enkual a, an bungbu a Pathian hi an fak leh thin a ni. Chutichuan an kumkhuain an ti mai ni chu a ninawm awm tawh rawh. Mahse maw, khang mit zawng zawng te khan eng nge va hmuh? Pathian that zia. Pathian that zia an va hmuh khan an bungbu lo thei lo, an fak lo thei lo. Pathian that zia kha an hmu a, tikhan an an hmu leh thin a. Kum 10,000 hnuah pawh an hel kual khan Pathian thatna kha an va hmu leh thin a, an lawm lutuk kha an bungbu Pathian kha an fak leh thin a ni. Chu chutiang chu Pathian thu hi ni, Bible thuin a min zirtir tum chu Pathian thatzia i hmuh chuanin i thing thinga i bungbu anga Pathian i fak ang. Lalpa a tha tih thla te pawh a tha e. Amaherawhchu, zuk hre ril leh zual tur, zuk hre fiah leh zual tur chuan mahnia kan var pawh a, mahnia kan beng, kan thlarau beng, kan thlarau mit a var ve ngai. Chumi tur chuanin kohhran zawng zawng te ka sawm cheu a, Hetiang ang rilru pu a Pathian thatzia va hre chhuak turin Bible study te Bible te lo chhiar turin ka duhsak cheu ni e, ka lawm e.